ole tun tuma kan zir ho le tu chu accent ania accent chu music a chuanin note na big note kan ti rin big le kan war big ka kha ti la kan soi so lawanga drum sa po thil pa ngai reng piala ma nge ring big te ron ring thut te ka tiang sang soi na kha accent chu ni mai ta ni ka soi fia to kem chu ka tha che lo na chu a fia dura ngai la accented notes how he an poi mo em ya drums ha te a begin to na drums lam kan lo in sorbing lenga poi mo na em chu single stroke kan thau to ta ni single stroke chu right left kan vok dan kan hriat dan lar sa khan ta ni right left mangin tuna note 16 note ka vuanga 16 note la hra lo tan chuan 16 note chu enge group khata 16 note pali ka vadon ta ni chu group khata chuanin note li chu khat ni thum li kami khani zelta 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ma se drum sa chuanin kami note li kha 1 2 3 4 tilovin soidan ming big lam dan kha nei ta chu 1 e n a mo 1 e n a next akaya next group akaya 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a kha khani ta ni kami ming 1 e n a ti vel ka so in shave fo in shalar to in karinga ma se tuna khanin ai nang vekin a volume kha ai nang vekin ka vota khamia takhan accent churam poi modon ta tuna ka vole chinanga 1 2 3 4 bit zonga kha ka vona nga bak zonga zoin 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a tikhanin note ring vek kha ti ring vek kha 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a kha hanaron ti dang lam ta ni accent khan vuak nat big ka khamo chuan note zoi ho kha grace note antia ani lo pon drum sa chuan ghost note te pok an ti ta chuan tuna kan zir tur ber chu 1 2 3 4 vuak nat kha chu kan thiam to a kan hre to a 1 atang khanin e kha aba pass don ta ni accent a khamo vuak nat lai tur ka om zia chu 1 e n a ni to lovin e kha na to nga 1 a zoi to nga 1 e n a kha te khan 2 po 2 e n a 3 po 3 e n a 4 e n a ka vole chinanga 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a tikhan chuanin khami e tang khanin a n a not thum na kan pass lenga 1 e n khana ve thang do ni chu 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a chuan a to bera not to bera palina kha ha kan vona ve le thonga 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a kha hani ta ni chuanin kan vok chodan tur chu 16 not kha nge 1 2 3 4 masaber kha kan vo bar khat measure khat kan vuanga annex measure a e kha e na zong kha kan volenga annex le a n na lai zong kha kan volenga a to bera kha kan vole to ni tuna kan ti chinanga mong changin 1 e n a 2 e n a 4 e n a 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a 1 e n a 2 e n a 4 e n a kha hanita metronome ne kan ti chinanga 80 a hian kan ti chinanga tuna hanin kan vado luam ta ni to pa hanin khamia nge accent kan zir kha 1 e n a not li thau vuak nat kha kan zir zo chi a khami ni to ka chonin du kha intiran 16 not tia not kalngil po ta kha
kan du lai khan accent kan ta thil thar note tharang do ha min hroi thleng dei ta ma se kan vok ber chu single stroke in right left in 60 note mai ha kan vata ati dang lam tu chu accent ring le rizoi kha khan mi ta ni trong kai tu ga antim nan tu mi ka chu lam wang tan kina pe zonin mi sang kha la vok zel thei dan khai rang da pon kha chu nge step by step in a zir chho zel thei ta metronome kha angai ringa om lovin voina speed kha 16 in chun tu ka chun in 65 a atu la chun 70 a teng zel khan in tempo te khain apanga kha thal tuk ta ni chun in video te adang kala post zel dona teng exercise rang hi in lo hlok pui ve thau karinga in lo hlok pui ngei po atan po ka du sak chewa chuanin ka channel hi min lo subscribe sak zel ula tin nge chip chiar le nge uluk zo ka in lo zir tu chuan music school a ka thoga drum instructor kan ya William Booth Memorial School of Music Temple Square a son tuikwala son ka thoga ta chuanin nge in lo kal theyanga in lo zir theyanga a chip chiar zokin uluk zok bokin kan zir ho don nia tin ka som du chewani ka lo me